Ole ka chini la kala ulom le ve ka cheu vindia chuanin enge soinon le ro min shil le ro iswa ka ta na tuar na chu krista ka ta na tuar na chu ti hlang deuh khan keima hianin enge soinon le chak na hian ka khata min la shelo le min she to tam tak te pon omanga min la she ngai lo te pom an lo om ve thau chu ta chuanin ke chu karil ruwa hianin a om china shui khat wan ula ka then ka yang che utia pastor chonan alo soi ang khanin shui khat kan von na tur chu israel na ani ti hi ron soi non le lok ngai ka ti tukin jinga hian a chan chu ka channel masa ka thu soi masa nun hung bera khan ka ron soi to ang khanin barmar ramakan unaute Myanmar mo Burma ka tile china Myanmar lama kan unaute Bangladesh te anni emo khatyang tu te po khalo ni sela article chen khatte po kalau char ve china mizo ti omzia te mizo na te kalau char ve china chuta chuanin mizo ti te hi chu kan putna ala rei vak lava chu wang chuan mizo ani na atang ha kan in lungrual tak tak don lava ni ti te po kha article chen khata chang hian an lo za te kalau char ve china chuta chuanin Israel kan ni na hi pomlo mai ila kan ni ani ti hi tam taka midang ten an soi po chu thu shan lo ni se ke chu ke ma hian mi thu soya hian ka boy chin lawa ti mai ra ka wa oi chin lawa ke mai na ka taka ka ton lo chuan thoman anaka ka zen kher lo chuan atia oi lawa a topa lali suan anak azen tir la han khoite ka hliam ka kut ka khen be na te ati ang deuh khanin ke po hi mani na ton lo chuan oi lo ve sha deuh mai ka ni a tin han soita ka chuanin ka ti mai thina tun lai tun nu anga te po comment se tak tak ka don thin te le enge moni te po hi a o me ka tia a chan chu kai ma pon ka zir lo ve boka ka tong du a ka ngoi thei lo ve boka mi kara wa enroll ang chi ka tiang comment lo wa chan let le reply tha ka lo ching ve thina mo chu wang san a om ve lu tuk ka tia ka holawa tu te ma kha min lo ti let na min bei let na te kha thil om lo po ani shan lawani ka ti ve boka ni chu chuanin chu wang chuanin Israel na chungchang po hi min eng ang pon soi ma sila oi lo tur chi kha ka ni ve renga ka oi ngai lawa ama ero chu ke ma nge na ataka pathian shat tin te kan han to na fa pa te kan han nei ta ka khan he te po hi ka soi tam to a shelo te pon lo om le mai theya soi non le te po hi ngei chang om thina Israel na te po ke ma ni na kan mu le kan shat tin na kan do na chang chawin kan lo oi ve ani ti te kha ka soi du a chuanin mizo na chang hi chuan ing ti kong mai in kan in lungrual don lava chumi ni wang chuanin Israel na hi kan pom thlan chuan keima hian inga tinge le soi chak lo din ka khatanyang ka chaw raw tun lai chu ka soi lo dei don ni mon le o ka tia keima a pathian thu lo tlan te soi chak po ani shan lo chul ti na ani zo ka soi chak me lo zo ka ne chu keima a pathian thu ron tlan kan kalphung politics te ne na in kei kop vek mai si a chu wang chuanin ka soi lo dei zok do ni mun le o ka te kan ngei to alok o oi ka in ngei to pon soi tur nge tur lo po ka shi thiam lo soi chak lo de in ka khat a chan chu zo ram mi pui te hi mo an mut thluna salut thuka ram mangai na tak tak po hi an nei lo kan khovel dam chung ni te hi arei lawa mo chu wang chuanin ke ni te poi tu na kan chak wang lai tak kan that wang lai tak kal chho me ka ni ta kan pel chho tran don hei kan ma mai te po chuar ve tran to heng lai te po mo chu tiang chuan rei lo te a tu na cha kum so ma chuan kan chaw raw to do na zuan po kan zuang kang pe to don lo thlan po kan thlan pe to don lo ti lui na kha ngai to don ani chu mo chu wang chuanin ril ru cheput man po hi ni to lo khoweli kan dam chung ni han rei lo dan hi mo ka ngei to china chum rei lo te lo langa ral le mai chin tia kan pathian thuna lo soyang cha hi ni ta kai di te hi kan thianga kan thi huna kan chung te kan thalai te chu wang chu nya mi che tak takin in tilawang u ka ti na chan ni min te po YouTube kan hai kwal vela le FB te po man rem chan ka man lu tuk lo ni min kha chu kan kal kwal da sa ka fa pa so ta ka kal pui wang khan chu wang chuanin khat tiang ang thil chhia te tong chhia te mi vati bor te kha avan thalo tak em o ka ti ni to
komin he mi chung changa in rol te khamin lo ti le thei chu wang mi ming engma hi soi ta lawila mi chung kwain har satna an to ka ni chuanin an khoi thlak om to na ka laya trong kam danga aina zo ka lo vati lo in ti hriat em an hun kal to thil lo soi chhuwa sakte an ming chiat na tun ma kum som don to an ming chiat na lo va soi lan te lo va ti chhuwa chak em mihring te kha eng ril ru nge in putang le dam chung ni hi arei lavani ti hi hriat tur kan that chung ni hi arei lo mi in eng ang har sat na nge an to kha kan vein hriat pui lo khang ati tu te nge pokhan nakina har sat nan la tok thei ni ti kha hriat tur ani chu chuan keima rambi ka chuan tuna han soilan chu tul le tha ti viau mai lel pan rema ti lo te po nianga soi chak lo in ka khata ka soi chak thlot lawa keima pathian thu lo om te lel panamin kau chwa ve dan te soi to ang khanin mausia te kan mi masa te I tunge Josepha te le midang dang Daniela te chan haute lelpa ona songin an dong bik law kan ti kha wang khan keini te pon pathian thu kai mani aron thleng aron kal changin na takin kan kala medium po poi salawin wal phole min chat po huwa min kan ron au chhuak ve lop zel kha ni ta chuta chuan mi ten min dem reng boka mi soi chat na tin reng kan tuara ma se lelpa o hi ana zung hian kan dong bik lawa eng tiklai pon thlarau thiang hlima kha te pon kan om lawa kan soi to ang khan ke mania tinung tu thlarau thiang hlim ina min chen chil reng lo chuan swala kha ve swal ina min hne ve chang te po om thina chuta chuan kan ti lo tur swal te po kan ti pha ve fo thina ni ti te po kha kan soi khamo ke ma ka sarman ma sa te ngai thlale thina chang chuanin akatong rang lut tuk te kanui te po lo za thina katong rang em khi enga tinge ti khyang ka soi le ti chang te po ka nei ni chu maro chu engkim me ka document tur lel pa mi pe ka ni wangin soi ve zela ka soi pop zela ma se voi ni thleng mai in pathian in min ka shwai minom puya mangai tu chung kwa thian ko pui tiang khan engkim mai pathian in min pe mwal phau in min la siam te hi aro pui ka tia lel pan rema ti angin kan la soi ve zel tura ngai la tuna chuan ka kal dan ke malal pan min kau chhuana politics ne na in kai zom dan te hi ron soi chhuwa chak viau mai la I enge ngoi atul ni mana soi rem lawa chu ai chuan karil ruwa ron lang thar lam ti meyang thar lutuk mai lum ther an ti ang khan khovel dam chung ni te engma ani lo wang hianin in mai dial ang u I miril root in tinat sak vak lawang u kai ri chang chuan kai po hi ka thin hi arim thei lu tuka thil chetak tak wangai to chhuwa chang ka nei thina ni chu ma se khaya chi lave mangai na in kan do tur lom do thein hi thlarau thiang hlim na tholom ti hian do thein hi aron lang vele thina mishing lama chuan harsal tu mishing lama chuan nge ka thei lo bi kang chu tiang khatiang chuan min ti lom ti awati let ve chak na kha om thina ni ma se chuta cha chuanin khei ti kha zoi te khan thlarau thiang hlim oron thleng vele thin ta chuwang chuanin ka channel lo en tu te an ka channel lo ngai thla thin tu uluk ta ka channel lo ngai thla thin tu te hi chu in fel viau hian ka sha in do thein ngil nei ka tia mangai na point nei ka tia ma ro chu ngai thlalem lawa midang ina min lo re kwal na lo ngai thla min musit chak zek hi om ve bokania ma se chung te chu kan bible in om tu renga soina miswal te pon ni chhalawa ta na ti khamo chuwang chuan khovela kan om chung hian mi tha chawan om don lawa miswal kan ti te mi chhalaw kan ti te po entik lai pon kan zinga nom ve reng don ni ti teng te po kan shat reng a tha ome voinia ron lan lo aya khati te khani mai sela in zawai in du sakna ka hlan chuwa hun man nuam vek ule voini